Awle thian duhawm leh fel tak tak te DZ Official channel atangin story thar nen ka lo let leh ta e. Mittui luangin kir an rel lo tih thawnthu a bung tawpna ber kha comment lamah khan problem a awm deuh tlat mai a. Comment kha a lang thei lo, a tir a, a tir te a pali bak kha a lang thei miah lo va, chu chu enge chhan chiah ka la hre bik lo va, tun tum ami pawh hi a comment leh thei angem, a lang leh thei angem tih kha ka hre lo va, in ngaihdan te kha rawn sawi ula ka duh tehlul nen a pawi ka ti hle mai a, amaherawh chu tih ngaihna a awm tak si lovah chuan thawnthu thar, thawnthu dang ngaithla leh phawt mai ang aw. Dawntisei bungkhatna ngaithla ang. Chu ram pilril leh reh tak maiah chuan ni 14 ka riahna chiah a ni ta. Ka silai chu tung thain ka chhak lawka mauthei sat tur chuan ka chempui phawrh pahin ka pan chho nghal a. Ni a tlak tawh avangin ka awmna ngaw chhah tak mai chhung chu a thim ruih mai a. Mau tha deuh chu mauthei atan ka sat ta a. Ka duh tawk ka ngah a, let leh ka tum lai tak chuan thawm ka hre ta tlat mai. Ka ding chawt a, eng sa tak ni ang maw tiin uluk theih tawpin thawm chu ka ngaithla ta a. Ka thawm hriat lo chhuahna lam chu Ka thlang kawrte lam nia ka hriat avangin kawrte lamah chuan ka mit ka len nghal vat a. Thawm chu a rawn hnai zel a, ka silai tun chu ka hre chhuak zawk mai. Dik dawna ka hriat lo vangin muangchang leh fimkhur tak chuan ka silai tunna lam chu ka pan thla ta them them a. Tui rawn dai chho ri bawrh bawrh thawm chu a ding ta chat mai. Kei pawh ka ding ve nghal a. A reh vang vang hnu chuan a rawn dai per chho leh ta chhak chhak a. Awle thian duhawm leh fel tak Chumi tak rual te chuan ka pen ve leh nghal a. DZ Official Channel Ka silai atangin awmna ka che thlen bai ve leh leh vek ule. silai chu ka ban nghal a. Mittui luangin kir Ka an silai rel lo. lek kawh leh a rawn lan chu a Pasal tha ro inrual thuama chiah leh a. keimi Ka thil hmuh bung chuan min 35 ti phun nasa na leh ngei mai. a bung tawpna ber Ding kan nghal lo rawh thleng ve kan leh ti ta reng tuar mai a. mai a. A ding Min chiang ngaihthlak khawp sak mai. thin tute zawng zawng chungah Ka ka lawm a, hmuh sual chu a ni em lo thinlung maw? takin lawmthu ka rawn sawi Hmuh nghal bawk a ruala ni. kah thal tawp kan tum vei Tin, nen a bung tawpna kah ber mai hi chi a a ni laklawh ta lo deuh tawp vangin mai. a bung dangte Khua a aiin thim a chulh tawi tawh a, zawk bawk a, mahse khawngaihin ka min lo sa kah hriat tum thiam chu sak ula. ke pali nei sa Tichuan a lo ni naktuk zan awzawng lam lo. atang chuan Keimah story anga thar, ke pahnih a kal story ve dang tho a ni ngaihthlak tlat kan tum mai. dawn nia. He ngawril lutukah hian Mittui chutiang luangin chu kir an hmuh rel ka lo. inbeisei lo kher asin. Pasal tha ro thuama leh keimi Aw khuar deuh hlak bung hlak chuan 35 ngei na ni. leh a bung Helai tawpna hmunah ber. hian engei tih ka han ti chhum hmuk a. Rothuama chuan Min a chhang dam hauh lo chhuah mai. a inbeisei ngam bik hauh A lo ding va. khur bauh bauh a. Mahse, A hmel tlan hmuh chhe chian ngai lo ka duh mihring a avangin nih vin miau that hian vangin helam a tam rawn thei hawi ang rawh ber ka han tih ti chelh leh a. chu a tum nghet bur Rang mai a zet ni. hian a inher vut ringawt Ni ta dang mai. anga lo lam bun leh lo A kah hnung hmasak lam emaw pawh ka a tih tum kha buai a duh lo hma va. lam zawk emaw ni lo An ni lo teh thlen reng lo le. nghah a, A inher chhing hnu mami chu pawh nung chuan dam a ngei hmai a awm hlan reng hmasak reng ka a la duh hmu ta tlat chuang a ni. hauh lo. Tichuan A sam sei kar lovah hnuang mai leh Liankima thur te ho bung mai pawh an chuan rawn a thleng hmel chawp a chilh hliah ve vek nghal mai a. a. Mihring i Rothuama ni leh em? kan ti leh an tuar a. lalnu chhing mami an Min han la hmu chhang thut ta mai chuang chu lo. an Ka hmel a rilru danglam chu a nasa buai ta ngei map mai. mai. Mihring Liankima nge maw i phei nih chu a ramhuai dang le? sawp Ka ti sawp thei rilru hial mial a. mial a. Tawng Che mai hlek nachang suh ang pawh a che. hre lo. I chet vaih chuan Rothuama chu a mihring en pawh hau ni la, reng ringawt mai a. ramhuai pawh ni la, A ka pasal kap tha darh te lah vek chu ang ti che. bawk. Tih pah An lal chuan thupek keimah lo zawk chuan chuan tumah muang chet zai changin rel ka pawh an pan awm hnai lo. ta a. Chutah A tul Rothuama thuta zawk chu a kap rawn nghal pen thei chhuakin, turin ka inring ran I bawk a. dam maw thianpa? Ka a hnaih han hle ti tawh a. hnu chuan ka ding deuh Liankima dat a. chuan a chil lem khulh Uluk pahin, fahran maiin ka thlek ta Helai a. hmuna hmuh cheu hi A ka lo pian phung inring chu miah lo. mihring ngei chu a ni. Ka dam a, Hmeichhia ka ni nang ngeiin pawh i ka hria hrisel a. hle mai tih pahin Mahse, Chhing Mami a chu a hmel han leh melh a. hmai ka hmu tel thei hauh lo thung a. Rothuama chuan zawi leh fiah tak Mihring i si nih hian chuan i sam kha ti kan kiang la, hriselna a lo i inchen hmel vek min lo hmuh hi tir chu rawh ka han ti a a. pawi ngawt mai a lo ti ve Mahse, bawk a. biak loh ang hlauh A a ni. awmzia chu ngun taka Engtia ngaihtuah tih tur tham nge a nih ni ang aw avangin ka ti ta rauh rauh Liankima mai. chu a hawi he haw a. Eng pawh lo ni la, ka Rothuama hneh chuan dawn tho dim chu taka em mai, pawm ka tih kangin rilruk tak avang Chhing chuan Mami chu muang changin ka silai Liankima chu bulah ka dah chuan thla a ta pawm phei riai ta riai a. a. Hei le Rang takin thianpa, ka chempui ka phawrh ta i thu nupui a. duh tak hi dim A leh ni duat erawh chu takin a lo din enkawl ngaiin ang a la che ding reng tiin thung. hlan a han tum a. Ka chempui chu ka hum Liankima nghet chu sauh a che sauh a. eih lo. Tichuan A amah pasal chu tha ka te va ban chuan ta de de a. Rothuama kut atang chuan la Chutih lai thlain chuan ka an hlau ve bawihsawm deuh nge. nghal thuai a. Ka inrin lutuk vang zawk Liankima ka chuan, khur ve hlak hlak Ka mai. nupui hi engtiang A chiin nge banah lo chuan khawih ka va a si han de ti de bawn a. mai a. Amah lah Chutah chu a chiah lo phu chuan vei zuk leh boruak a nghal. tang ta at mai. Chu chuan kei pawh min ti phu Rothuama ve lah deuh chuan zuk a. engah mah ngai lo A ni awm taksa tak chu leh a vawt ngiai mai a. amah Liankima A pawh rap en awm chuang duh ang miah reng lo kher hian mai. mai. A kah hlum apiang mai A chu chezia a sai mak hlum tak chiar tak nghauh chuan mi nghauh rap mai. lek lek a. Liankima Thingpui khaw pasal mauthei tha khat leh a leh ṭhuih sahrang hruai ho khat chu ei ṭan chungin hun nei ṭha lo zawk ani leh chuan hrang nga lai kah zuan tur ei tam hman a zawk mu an le. ni bawk a, A an hrawk hek chak hauh dan hauh chu kher mak ka mai ti le. kher mai. An chan a ṭha lo Pawna tih ka hriain hmeichhia chu a rem Liankima deuh chuan tho vangin ka va in tuah ṭan ta leh hun a. kha thlak ula, Chutih lai phen tak tur chuan ṭha zawng ka rawh u, buk chhung atang thah ngei mai ngei chuan ngei tur ching a hneh hliam u ni tawh a, ngei tur hi a hlau rawn hlek u suh u. suk ta ruah ruah mai le. That lo chuan tumah kan Ka let phu dawn deuh lo zawk a a, ti tuar tuar a. rang takin buk chhungah chuan ka tlan Liankima lut chuan nghal a a. hote fuih sauh sauh chung Buk chuan thlang lam hawi zawng ani hian thung chuan chu nu chhing chu mami a chu lo a u bawih ruah sawm ruah nghal mai a. chu niin A pasal mi tha rap pahnih ngei chu mai. kovin nangnin ani hi rang takin Enge hruai haw mawi ula, tih le? in Tawp vat inthlen rawh veleh kan ti in rawn vin tlan tuar let mai leh a. nghal dawn nia, Ani pawh chu tunah a kalpui tawp ve nghal rawh nghal u chawt a han bawk a. ti a. A Mihring sawi ngei zawh nih rualin ramhuai chhing mami chu an nge kalpui la ta si nghal zawk a. kan ti tha leh a. Liankima Mahse chuan che a pawh naute che eih hnenah lo. chuan, In A ṭan awm hmun dan kha chuan sawn ka zel ta ngaih ti che tha u lo mi zual mawl ho, hle mai a. pan hnai Vawi ula khat pawh hual khatia chep awm rawh leh u. chuan ka that ang che. Sawtiang mi Kan pakhat tih hliam zawm tuar leh mai nghal mai zat saw a. in va kap hlum har ve. Hlat fe hian ngawi reng Veh chuan hnai kan ula thu dun that leh ta vat rauh rawh rauh u a. a ti leh tuar tuar a. mai. reng reng lo ka han ti a. Pasal tha leh an Ani val lah upa te chu a uap ter tu et awm tawh et si mai lo. a. An Kal lal luih lah ka tum chu lahin khawi lamah min nge dang tlat tlan bawk dawn tih an si. hre bawk si lo. A An ni awmdan leh pali lek chezia chu a makin ka pasal tha ngaihṭha leh zan lo huaisen hle tia a. han chhal ve ni si lo tan Thil chuan engemaw tak chu a min hrilh rothuama han emaw hmachhawn zui min zel chu hmuh tih tir a chi tum a rual nih chu niin ka an ring hre mai lo a. nge. Mahse Vawi leh chuti khatah a maia a insaseng thu ta zawm daih chu ka mai. duh si lo. Kal luih ka Rothuama tum chuan a, min mak a dan ti tlat hle bawk mai a, si avang chuan dawi zep amah hlawm chu ka lutuk man mai. bet thut a, ka Mipa pu pawhin nghal nih nawlh hlawm a, nek loh kha. kal luihpui ta nal Dam nal a. reng tlak pawhin ni lo. Mahse Ka a that tan vek nasa dawn kher tho mai. che u tiin a awmna Ka hmun atang hnungah leh chuan a a rem rawn lai tho laiah chhuak ve chuan nghal min a. ham vak vak mai a. An inbeihna Chuti lai chung vel chu chuan a ka han pu hawi lui kual zel thuak tho va, thuak a. mahse a tawpah Mihring zawng ka ning ta deuh a. nunna nei tawh lo chu Leiah hmun chuan kan tinah thlak thal bawk phung mai a. mai a. I duh loh a Rothuama hnu chu chuan a ka mi hruai thah te haw maleng silai kal mu chu cheng a ni mai laksakin lawm tih leh tlanchhe ho kalsan chu ka a rual um zui nghal a. ta nghal a. Mahse, min Mahse, rawn a um zui leh taksa ang lawi hmun bawk hnih si. ngawtah hliam a tawrh avangin Ka banah bawk a duh chuan ang rawn ngawt chuan manin a pen min chak pawt thei leh ta ta ngat zawng ngat lo mai mai. a. A kut Tui chu taka in kal thlak hnu sakin chuan ka a kal dang a lui rawn ro zel a. huam huam a. Mahse, ani pawh Tuiin chuan tur min lah chu tawpsan hmuh mai chu a phak a tum awm bik der tlat mai lo. si lo. ngei mai. Rei ngial a insual hnu chuan a Rochuama chu a chau zawkah a tang ta. Chu chu hre rengin Liankima chuan a thapui nen a han nawr leh tak tak mai a. A Rothuama chu a bet rawk rawk mai. Chutah Rothuama chuan a chan a chau tih a hai lo va, a tha chu a han sawm khawm ve lehin Liankima ke chheh buai lai tak chu remchangah la in a han nawr let ve ta thung a. Mahse a chempui hum lai chu a thlauh ta hlauh mai. Chu veleh Liankima chuan Rothuama lu chhawk mawk tum chuan a han vai ta a. Rothuama chu lo thu hniam thutin A chem thlauh chu a char nghal a, Liankiman a rawn vai thelh zo chiah tih chuan hnung zawngin a han vai chho ve ta a, Liankima hnungzang chu a thler ta huang mai. Thisen La chu a kal rawn va ngai lo chhuak tan nghal phei hawk hawk chuan a. bo hi a awl em em a ni. Liankima chu mak tih hmel taka Chuvangin kei mengin pawhin kan kalna zawi chin zawi chu hian a ṭhing ṭhi ta chhinchhiah rup hram mai. hram ka tum tlat a. A tlu bawk khup tur chu Mahse, Rothuama chuan lo tuna min vuan hruaina dingin lam hi ka la kal min ngai ngaidam ang lohna che a nih a han ti avangin sap mai a. hriatthiam a har ngang mai. Leia tluk tir lo Chawhnu chuan her a kan pum kal leh kang a. chuan ka A mizui nupui nungchang chhing chu a mami dang ta bulah tlat chuan mai. a va mut tir ta a. A vir kual thet thet a. Mang tha mai ule. Lei lam chu a bih leh veng Pial veng ralah thin. kan intawng leh dawn nia Sahnu a pakhat han ti mah leh hmuh sap tur a. awm si lo va. Rothuama chu Leiah chuan thisen zuk kai un hnuang hniamin mai a leh hnim kual dun a dun hliam reng ta vanga mai. chau tak chung chuan a ding A awn hmelah lak chuan lak a. hlauhthawnna a rawn lang chhuak A ta nun tlat hman mai. zel dan tur pawh ngaihtuah Fimkhur thei ngai a ni leh tawh zual a lo. ni tih ka hrethiam nghal a. Hawnna tur leh Ka Ka khua silai tih chu tur tak ngial hmana pawh nei tul tawh thuta lo ni hmang mai vangin thei turin ka inring kalna reng tur bawk lam a. bik pawh hre lo Ka chuan mit chu muang hmun tinah changin ka a len pen nghal ta ruai chat ruai a. chat mai. Mahse, Tichuan, engmah thil chhing danglam mami leh ka hmu si Liankima lo. ruang riang vai tak chu Chutih lai kalsanin chuan thlifim a rawn a thaw liam a. dawn tep ah vawi khat Chutah a rawn chiah leh hawi chuan leh eng thil zawk a, rem emawni hi ka hnar tichuan a chuan a kal hre liam ta. ta a. Ngun leh Chu zualin ka ramhnuai hnar khawhar chu kan tak len chu kual a. a reh hian a reh ta Mahse, vawng thli thaw vawng chu a. a reh leh tak daih si avangin eng rim mah ka hre zui thei ta lo. Fimkhur leh inring tak si chuan ka zui zel a. Min hruaina hmun lah chu a hrehawmin hremhmun kawng ang hlauh a ni ta. Kham khawk rawk leh sang pui pui karah te, lengkir, tuikhawh thlak so bulh bulhna hmunah te chuan min hruai ta zel mai. Kei mipa ah pawh intiram va chal ve ngat pawhin kal harsa ka tihna hmunah chuan ani thung chu a per kai nelh nelh mai si a. Mak ka tiin mihring pangai anih chu rinhlelh awl tak a ni ta. Theihtawpin ka um ngar ngar a, fimkhur ngai nen, kal har nen, ka chau tawh nen ka lo zui ta kher kher chu ka inchhir tan ta der mai. Kal harsat lutukna hmun kan kal lai tak chuan thil rim bawk chu ka hre leh ta. Sapui rim ni mai hian ka hria a, mahse silai han lek tur lam pawhin hmun leh ka awm dan chuan a zir ngang si lo va, ka mang ang ru ta khawp mai. Ka mi zui nu koh nan chuan kan fai fuk a, mahse a lo hrethiam aw zawng si lo. A kal ngaiin a kal miah miah mai a, kan fai fuk nawn leh pawhin awmzia a neih loh avangin a bul hnim buk chu ka vawm ta a, a phu nasa ngei mai. Rang zetin a rawn hawi let a, Zaizirin lo ding turin ka han ti a, a lo ding ve mai bawk a, a bul ka thlen chuan harsa takin ka lehpel a, fimkhur takin hma ka hruai ta a. Tlema hmun rual rem lai deuh kan thlen chuan kan chhak lung lian zet mai phena thil phe zeuh chu ka hmu ta tlat mai. Enge a nih ka hmu chiang hman si lo va, han fiah tur lahin a kala han kalna chi rual a ni si lo. Chu chuan ka ngaih ti tha lo zual sawt a. Rei ngel hmuh leh tuma ka en hnu pawha ka hmuh leh tawh si lo vang chuan rilru bet lo zetin ka awm phah ta. Kal leh ka tum lai chuan ka banah a rawn man a, amah bawk chuan hma a hruai leh a, khua chu a tlai tawh hle mai a, ngaw chhung phei chu a thim deuh ruih tawh. Chuvang chu emawni a kal chak tulh tulh ta mai, kei lah ka chau tawh nasa mai si a, khawiah chuan min hruai tum chu ni maw ka ti rilru nauh nauh va, Ka ngaihbel nge, kan chhak lamah chuan thawm hi awm leh tlatin ka hre thin. Mahse, ngun taka kan en pawhin engmah hmuh ka nei ngai si lo. Ka mizui lah chuan engmah hre ve lo nge a hre lo der zawk. Ama kal kal chuan a kal mawp mawp mai a, nakin deuhah chuan ka khaw hmuh a fiah ta tlat lo. Chetsual palh ka hlau si a, tlema hmun rem deuhah chuan ka thu zui ta hnawk mai. Engmah ka hmu thei tawh lo, tah hian riak mai ang ka han ti a, Ka bulah chuan a rawn thu ve mai bawk a, reiloteah khua chu ai mithlawn ang mai hian a thimphui ta mup mai a. A chauh a ka chauh zia chu sawi ngaihna pawh ka hre lo. Leiah chuan ka mu zang thal vang vang a, reiloteah zan thimah chaw zawng chi, ramsa leh nungcha te thawm chu hmun tinah a ri chuah chuah a. Ka thiannu chu a ding nul a, rawn kun hniam lehin ka awmah chuan a rawn dek a, Kan chawzawn hun ti ni awm takin thim thamah chuan a kal ta nulh mai a, mak ka ti ngei mai. Khati zawng kha bung khatna a lo ni leh ta a, bung hnihna min lo ngaihchan sak leh vek dawn nia aw.